mi panau pang pakhat Timothy chu akeya hnim lo tro thua in plan expert lamte chuan hle sakan tumpo chuan bakche zok chu achengal mok mai chu tiang thil chu engtia lo thleng thei nge ni ngai engkim bultran na chu hetiang hiani nu patuak khat jim le Cindy te chuan fa an nei theilova fa an o em awang chuan doctor teronin tamdoi thiam na chi sang te chu man ani to chuti chungpo chuan omzia fak anei lo doctor chuan beidong to mai ro u ti te a lo shrilin ma se an nu pa chuan be seina chete an la nei vetlat an du tu sam thlen diktir tum chuan fa atana an o em mi sia nung changle thildang tam tak chu lekha a an siaka boma thunin huana chuan an be seina chi chu an phum ta mi mai ani chumi san chuan khuwa a chia in ruwa po asur du hle a ruwa chuan an thil phum chu nanin engemo ron tau chuak tur ni om tak hian lei chu aron pok ta det mai le chuti mek lain jim chu khopui ri ring tak hian alo kai hara in hnuailama chukin kongkhar te chu azuk khar fel hnuwa in chunglama a chhole anupui Cindy hne na engkim a that vek thu shilin ma se khumamu chu anupui alo ni ta ozong lo mai khumamu chu ron pit chuak thut main amut na hnuwa te chuan chir alo kai nuai in chu an zong kwal ngala room pakhata hian no pang pakhat chir lo kai nuai hi an va puta chu no pang chu tu dang nilovin atira kan soilan zoi Timothy ngei mai kha alo ni chumi hnuwa jim chuan police a phone thuaya no pang chu ron ngai ven vat se adu hle Cindy po chuan Timo chu alo bol fai zo chi a chuti lai chuan a keya hian engemo chor hi mutatlat jim po chuan tukvera tanga an thil phumna ava en chuan ameng pong zot thei in chunglama chhole thuain Timo keya thilmak tak chu aron huve ngala akeya chuan na hi alo tro furmai chumi hnu dewa Cindy po na achuak thuaya an kota thilan phumna chuan kolian tak mai hi ava huve ta chia ava en chian nak chuan bom chunga chuan lei noi bak alo om to lo ti chuan engkim an hre thiam tawar Timo chu leia tanga ron chor chuak ani chu an ringta ani police an lo thlen hnu chuan jim chuan engkim a that thu alo shil ve maya chumi hnuwa lei chu chil tha sokin midangin Timo an ron hmu lo nan chuan parda te chu azar thamol mol ti chuan Timo te chu han bevelin Timo po chuan nu pa te in jim te nu pa chu a ko ngal chat Timo chu an han en fanga kum tam tak chung an lo dil na chu chanin om don ta em niang nima sela thil thlendan chuan an nu pa chu ala ti hril hai tak zet atu ka chuan Timo chu plan expert ne na hruain akeya hnim chu tan sakan tuma ma se bakche zok chu chemok main na ero ala himpial mai hun chu liam le shatin Timo chu school lama an admit veta a ama ero chu ani masabera tang chuan ti du dana chu atok ngal pang chuta meiche pakhat Johnny hi aron lang ve a Timo in mu rual chuan mel tha ti hle in vana thlok del ang velin a om ma se Johnny chu alo sual thiam hle cheri chu la in Timo alua chuan a cheimoi nan aron da mak ma se Timo chuan Johnny ron ti dan chu midang zong ai chuan nuwa malo ti rubi kriau maya Johnny pon makalo ti ve deu school lama Timo lo ti du da tu te chu tu dang nilovin jima na thona hmuna an boss ber fa pa alo ni te tlat mai an fa te inkara boruak thalo awang chuan Timo le Cindy te chu jima boss te ina remna siam tumin an vakal an han ti honak nak nuwa an va hlo tling ta viau anu poisok chuan Timo chu an fa pa birthday party a local turin alo som ta dai mai ani Timo po chuan zo non ngai lovin ka local ngeyang tiin achak to zia alo soi ti chuan Karlova party chu an nei thuaya ta chuan Johnny po kha local ve in Timo chuan a star nu laka in lak pa nan tuya a han dive thaper chuai ma se Timo chu aron lang chuak le to lo Johnny chuan engemaw thil dik lo om ti a hre thiam ngala rang takin tuya azuang thlave thuai Timo chuan tui alo hleu thiam lova amonga chuan lo thu wang main Johnny chuan azupan thlawata chuta Johnny chuan Timo amuza chu hli sakatum ta thut mai
akeya nim tro po chu mu sakin chu vele timo chuan alo tlo sia tui chunga anron lan le nu chuan Johnny chu thin rim takin a chuak ngal nal mai ani chumi thil thlen nu atang chuan Johnny chuan timo chu a boi ta fo maya a chan po timo keya nim wang nia alan zep nuwa a fo chan chu adara bart mark lo wang sok ni in chu athuruk chu timo in a mu sak ngeya a hriat wang sok lo ni chu tatang chuan an pahnih chuan anin hre thiam ton ta viau mai thuruk nei dun ta ve chu a kompo anin kom ngei chho ta viau hun duam tak te chu an mang chho ve ta fawa cycle te chu khaldunin chumi nuwa Johnny chuan kanin mule fat don ni tia a hril chuan timo chu zuangin Johnny kianga om thei chu nuama ti hle ma se chu ti lai chuan a kelama engemomol tu omang tlat hian a hria amosa a hli thlak chuan na pakhat a lo tla ti chu a hmungala chu vele in lama a ho thuaya na chu envelope hriat rengnan a da thatat tlat sin dot leya Cindy patea chu lo langin damdoi ina alo oma adin hunpo a thavak lo hle hun thol zok amamo ringin kan lewat antuma ma se chu putar chuan timo hena la omri lokte ti in aron soi magdeu main timo chuan chu putar to tak chu alo ti hlim thiam ema chutia anin komlai chuan timo keya na pakhat chu aron thlale chumi rual chuan putar po chu athi zui ta ani chumi nu deuh chuan gym chu aron lut thuaya timo chuan na tla chu mu tira du lo awangin alo thukru rang hle hun le ni te chu liam zelin timo chu football class te chu an kaltira ma se alan dan chuan timo chuan football lama talen alo nei vaklo ani mel school kalle football a khel lo changin timo chu Johnny nen an dun fo bok tum khat chu Cindy chuan timo chu a hna thona mun pencil museum lama hian hruain a boss chuan ama lem chunal taka azia tir hnuwa alo tar chuak ve a ama ero chu alema chuan engem kimlo enge ani a hriat mai thei si lo chu omang tlat hian a hria chu tale timo chuan a kimlo chu a hriat thuron soin a thlon vekin ka sia sakang che ti in aron shil ti chuan a boss chuan pencil hi aron phorta a timo chuan lema zia ma in a tarmit chu a han lak thlak sak phota asam chu a thla tir ta hnap mai rin ai tak chuan a lem chu a ziak nal ta phian timo chuan anu bossin kimlo nia a hriat chu a khabe hmul ni in a hriat atlat khabe hmul lem chu zia sakin chuti lai chuan na pakhat chu aron tlave chi abok a bossin timo lem zia a hmu chuan a lom lo kher mai an han in hnial boi nak nalama Cindy chuan a hna a chan pha hial chuta tang phei chuan Cindy chuan timoril rule taksa hrisel na lampang chu ngai tua ta viau main a thian nu chu thian tha a ngai fak lo awang te chuan Johnny chu biak avatuma ma se avahmu nu chuan timole Johnny te thil lo siam chu a hmuwa Cindy po chuan moya ti hle ta chia chuan Johnny chu timo ta na thian thatak ani ti chu a hre thiam ve ta chia ani sin dot leya timo te chuan football match lo khelin timo chu ben sa thut tir ania ril ru thalu tuk mai ti taka mi zong hne na tui in tur chu alo sem kwal char midang ta na athat viau lai hian anun chuan top sai a rel teu to hle chumi zana na pakhat ron tlale a hmu chuan a hretlang ngal vek thei a topa final chu an khelta a angai te bokin timo chu water boy a bok atang game po chu tang hle in 1-1 in an la in ne tokri chutia game an khel zel lai chuan an pola pakhat chu a hliam tatlat mai chu wang chuan timo chuan khelna hun rem chang anei ve theita ama ero chu an coach chuan timo chu a thiam lo ati ema wangin chelova loading mall ve top tur chuan ati ta dai mai chu wang chuan timo chu sipai ang main filta ading khong ta zur ringot timo fence te po mang ang dewin anin khel chu a thian nu Johnny pon alo thlir ve ngei chumin nuwa ni hlia tu chum chu ron kiangin timo chuan nilum chakna chu thlayang che chuan han hip luta Johnny pon timo jersey number 0 chu alo kengkang wa mai ani ti chuan chakna chu timo chuan ala zota game chu adu to ka ron khel chawin lelam polte chu abum koita zot mai a khel chu aron bon sot le a
pon lama Cindy chuan a u nau nu chu Timo awangin alawin soi thei khum to hle jimpo chuan na pa eng thil ma a support na pengai lo tu chu alawin ti thei khum da sa hle bok game chu lo la khel zelin Timo chuan ball chu a han pet popa boruwa ka kang del delin kiparman phak lo chuan goal len a ton puar ta pop ma se an chak pha chuang lo an mani lama sok lo pet lut dain offense te po an nual ngal rui mai in lama an let le nu in Timo chuan amoza a phela na pakhat chu aron tlale to jim le Cindy te po engemaw thil fanga lawin hnial na samain chuti lain tomi chu pon lama alo chuaka nimtla a hmu ruala a mahun tur ngai to in amit tuya tla thei hial chumi hnuwa Cindy le jim te in hau po chu Timo chuan a khap dai thei sham jim chu pencil factory a hian a thoka tun ma deuh chuan an pencil chu shralakalin mi te po in an du thei hle ama ero chu an style chu zoi zoin aron hlui tran mi te chuan thil thar an du zel awangin an pencil po chuan hniam lam apan zel chu wang chuan jim po chu alo beidong ve to hle a engtia malak tur nge ti hrelo chuan alu a hei to hle ani chuti lai chuan Timo chuan ngai dan aron nei engwangin nge pencil thar lo ngai mi lo in siam mai lo ti in aron soi chu ngai dan chuan jim te nu pa po idea aron pengal zok phur na thar anron nei le ta a design tur te siakin a pencil mu tur te chu an siama a manrua a chuan mak deuh main na hi an mang an bei ngat nuwa pencil thar chu an pei fel ta a arang theyang berin jim chuan pencil chu a boss a mu tir vat an factory a chan hi mangem ti ero pathian thu ani to karlova factory convention chu nei ni in ta chuan an factory chu ti to pani ang nge an lakal pui zelang ti chu soi ho ani don atopa an thutluk na chu factory chu ti top ani lovang ti ania chuta an boss ber chuan jimate chung ko pencil siam chu aron phora troi thei atanga siam ani awangin chu pencil chuan na sazoka environment ati thiang hlim sok tur thu ron soin jimate chung kwa chu hero anita der mai nima sela an boss chuan ming thatna zong chu chan tumin jimate chung ko ming chu alam revelo shim chu vele Timo chu thin rimin stage sa awa chuak ve ta mia mai ka thu awa soya pencil hi kanu le pa te siam chu ani ti in awa soi mia chumi rual chuan museum nei tu kha aron ding chuak thuaya factory nei tu pa hne na pencil siam nan engwanga na mangnge in ni ti zona chu azot ma se engma channa ape theilo chu ta le Cindy chuan chu idea chu Timo atanga ron chuak ani thu halo soivat abak ero soizom lovin Timo chu mai ka peya Timo chuan achan chu ka keya hian hnima to wang ani ti in athuruk chu aron puang chuak to vek mai afin fia nan Timo chuan akikor chu lim chawin ma se na chu pakhat chau alo om to an thu soi an fin fia thei awang chuan mi puite po chuan an thil mu chu awang chuan an lo lom pui hle ani in lama an hole nuwa Timo chuan na chung changa thudik engkim chu anu le pa te shilta na atla kol vek huna kanun na po lakin a om ve don ani ti in aron soita rup mai chumi a soizo nu loka na nu nung ber chu chuata aron tlata chu vele Cindy le jimpo an lung chengal kher mai ma se jim chuan chel taka lo om turin atia an thiam lo engma a om lo thu a shil bok chumi nuwa trek ring tak hiron ta in aron thim ngal mupa Timo chu kum khua atan abo hlen ta ani chutia Timo abo nuwa an lung chu a chezual le a pon ro sur noya chuan chuakin bo man phum kha an valai chuak le chuta chuan tomia thil lo da that hi alo om Timo thi atanga huna liam le shet chuan jim le Cindy te nu pa chu adoption center a hian kalin chuta an ho tu ber ne na Timo athon thu chu an vashil ta vek chu baka bom chunga an mu chuatak le khathon hi an pe boka chu le khathona chuan na hi alo in bel tel bok Timo chuan akeya na atla ka piangin alo da thachar char thin hi alo nia ami mangai zong te ta na ada thatani museum nei tu football coach plane expert na che chumsak lo tum tu kha atel boka
Jima pa chu tel bokin timo chuan a thian nu mel tha le du om a star em mai Johnny tan chuan pahnih alo da thangei bok thlatam vak lo nuwa Jim le Cindy te nu pa chuan fa an nei theilo awangin fodang chu an na le ta a chu mei cheno pangan lak chu li alo ni in chung lama in hruai lutin fathar nen chuan nun thar an tran le don ta ani ole ka video thir tu zong te in zawai chunga kaloma video.lea kanin mule theu don dia mangtha vek ule